nimin khan Air India Thlawhna chu kan che chhualtir kan uang amo India mase tuna chuan kan ti tak tak ani ti in sheta ti na zia kani khon khom chanela kan lo lo ma che chibai le vek ule thochan ni khan Gujarat police te chuan chenaya cheng rini jashilda chu Air India Thlawhna AI 171 Boeing 7878 Dreamliner tlak chana khan mo ka phur ti email athona wangin an man ani henu hian email mangin Air India Thlawhna AI 171 chu anti tlak ani ti in hetiang hian email a asoya nimin khan Air India Thlawhna chu kan che chhualtir kan uang amo India mase tuna chuan kan ti tak tak ani ti in sheta ti na zia kani henu hi robotics engineer ni in Deloitte company a senior consultant na thoklai ania an chui chian na atanga an mu chu email lem siamin bomb threat chumi khamia chuan boma om tiang chi email voice of ni pakhat lai alo thon chuak to a school sang te medical college te airport te le Ahmedabad Narendra Modi Stadium ate bom omangin mipuite tiral khel turin email hi alo thon thin ani police ten man nuwa an dop chuan heng hi atho pui thin angai zon deuh amai ro chu nupui nei santa chunga phubalak nan ati ani thua soya angai zong pa hian angai zong let ve lem lova nupui danga nei sana chu alana viau ni turani chu pa ati mol phawa ati chiat theinan athiamna le finna zong som khomin hetiang hian abei tamai ni omani dark web le encrypted email te amanga abial pa minga email id siamin Pakistan VPN mangin ramdang atanga thon angin heng email te hi athon chuak thina thudeng khong le mi pui ti chi ai thei chi sang hi athon ta thina ni India ram chu mun sang mun somni vela bomb threat email hi athona hemia wanghian state som pakhat lai heng Maharashtra te Tamil Nadu te Delhi Haryana Rajasthan Karnataka Kerala Bihar Andhra Pradesh te Telangana le Punjab te hi nasatakin ati buai ani khatia Ahmedabad airport a Air India Thlawhna Boeing 7878 Dreamliner Tlaktirtu le mai khan atir lama karon chher chua email nimin khan Air India Thlawhna chu kan che chhualtir kan uang amo India mase tuna chuan kan ti tak tak ani ti in sheta ti hi athon chuaka he email thon chua tang hianin cybercrime lam mi thiam te chuan an chui ngal chara ti chuan henumak tak rini jashilda a hian an chui luta ani man chu mai ani lo nan hianin acha film khur ve view maya encrypted email le VPN te amanga IP address an chui fu mai theilo na tur hianin abeina savio ni ma se hei an man ta thawni hi kan soi tong khan a tho pui adu deuh ama du ve si lo tu ti mol pho atum na lama ama awokta ani ber hi tin an chui zel na tunma deuh sangni somni pakhat le sangni somni pani vel khan he angai zong pa minga WhatsApp le Instagram account siam hianin angai zong pa ang hian midang alo bechiam to bok ani ome du chu pene ve tang khop mai tuna hian ITX le criminal law nuaya thu boy engamozat anor tir mek ani Thlawhna che chul chungchang chanchin thar dang han soibel le nga loloila kan soimek Air India Thlawhna AI 171 tla awanga thi te ruang hlom tur omang ang chu hlom kim ni toin an ria tuna hian ruang zani somnga pathum chu DNA matching mangin tu tengi an ni ti finfi ani to a chungbaka chuan midang paruk te hi an mel mai tangin tu tengi an ni ti finfi ani to bokani video masa chin hriat lawa om filmmaker kan ti pokha arwang identify to ni in achung te hna an hlan to bok ani he Thlawhna tlak chan hi khovel kil tin atangin mithiam le chik mi ten anin rin siak na sa hlea a then phei chuan ATC thu an zom lo wang te po ni an soya amai ro chu rin thu mai mai elani ti hi sharengila he Thlawhna tla atanga black box pani cockpit voice recorder CVR le digital flight data recorder DFDR ti hi Thlawhna tlak nu lok khan mu chuani ti kan hriat kha hei hi mithiam ten uluk takin an zir chianga a chan dik tak chu kan hre thuai tura ngaila black box hi
muol sam ani theinan arongatan hian rong lar tak bright orange an ti mai serthlum rong eng ang chi kha an hmanga tinge black box an ti dai hi ka hravik lo karma salama khan heng black box te hi zirchian tura USA lama thon thlak ang khan report tam tak oma ma se tun thole ni khan aviation minister ke Ramohan Naidu chuan heng black box te hi aircraft accident investigation bureau AAIB ten endik mekin India rama endik ani thua soya USA hian thon ani lo ti ati chiang ani AAIB te hi tual chung thu nei tu ten atulagin an puya tin kan hriat tawngin US National Transport Safety Board NTSB le Air Accidents Investigation Branch AAIB UK team te hi Thlawhna Tlaknu lokhan India ram ron thlengin he Thlawhna che chwal chan chui tur hianin Aircraft Accident Investigation Bureau AAIB kan ti te hi an pui don ani Minister hian engtiare nge chui ani anga engtika nge report pe ani ang ti zona hi a chan theilo thu a soibok he che chwalna zulzui hian advocate Ajay Bansal chuan Supreme Court-ah PIL Public Interest Litigation thehluh tin passenger te himjok nan Air India hnuaya Boeing Thlawhna te chu a him to kani ti finfi ani hmalo chu thlohtir to rihlo suspend turin angena chu Supreme Court hian alangai tu lo ani ole khati zong kha tuna tan chon ni ri le phot sela video min lo thlir saka wangin kalome